THALAITE HNENA THUCHAH Chhunzawmna Chhunzawmna tur Rikrum Thil Atana Inbuatsaihna Khovel hi vokhana pek fotur ani thutak ponloi hriatna nen turil ruma lungoin cholmai su se engmo phurna phur turin nge ko ini don I hresilova khoi muna nge hriat pui tu ni tura ko ini don I hre heklo tamtak chu rorel na ma a anding anga then khatte ero chu laltele leya mithiam te ma a anrin na thu soifia turin anla dingang Pawnlang taka thutak hretute chuan Bible thu hi chiang takin an soifia theilova an rinchhan an soi thei heklo an lo chi ayanga hnathawktu zahpuiawm tak an lo ni ang tuman pulpit thiang lima thu in hril don lo awangotin Bible zirmamo lova in ngai su pathianin engti turin nge ala phut don che in resilo din mun poimo a da tlak le ka thiam hnathawktu tlak chamna awanga lalpa na kallai abahla mai hi chu alung chia thlak ani lalpa chuan abu sengna muna hnathawktu rin mi sang tam tak apom theya ma se mi tam tak chu ta thok tlak lova chuan anin siam si ani chu wangin Krista rinchhan poma lalpa sipaya in pete chu rin taka an tho theina muna anin da tur ani Krista zui tu nia in chalte tan sa khona hi avai mai hian ate thamlu tuk ta fo mai fin na le hriat na te hi ban phak maya aum laya a hrelo pol lo om chu pathian du dan anelo Fundamentals of Christian Education phek zani som pasari nun phung dikin ati nge chu tlangwal ril ruchak apiang an hlotling zel ti hi adik bik lo din mun poimo ading mitalen nei tha lekha thiam ho hi anwa hlo chamjing em an mel ena rangka chak ni mai thei om an ni lain han fiah meu chuan thir tui ek mai an lo ni si an hna a an hlo chamna chan chu an rin om lo wang ani fo an taimak lo ba ka an tur chhel lova abulte atangin thil an uluk tok thin lo leilon ra ka hniam ber atanga bulchan peilovin aler thlennan an hel mai ani an suang tuana in anin ti phur kwal ve mai thina chu ba ka pathian chawin apek thei finna chuan anin katlova an hlo chamna chan po hun tha an nei lo wang nilovin an ril ru a har fim lo wang ani zirna lama an chung nun na chu an ma ni tan bok a hluti an ngai tu ngai lova chu wangin science le sakholam hriat na po ma an son tur angin an son lo hei hi a chan chu nundan dika an ril ru le nungchang an so nge lo wang ani Fundamentals of Christian Education phekza somkwa pathum ma son tumna mimal hu hanga wanga pathian lakamo phurna nei thei an ni hi mitinin hretheu se chuan an thumai mai haulawang athisena leitu rong an bol theinan an chakna zong an mang anga an cher hriam bokang thalai ho hian Atana anun na thutak petu pomtla krong bolna an nei theinan an ril ru chu an cher hriam thatura ni ti hria sela fin na an nei theina tura hun thauma piang chu boro se tuman thiam tok in ti in khuarel thil le khabu atanga in zirbel ngai tolova in ngai heksu se pathian du sakloa thupuan emo science emo atanga zirtur oma piang zir thei turin metinin hunrem chang in siamwar zual zel zogro se pathian in thil ti theina min pek hi aman na dik tak hriat kan tum turani thalai chu leilon ra ka hniam ber atanga lon tur poni se Krista o in kafapa lo lon chhozel ro iti tha e nang boi tha le rin om tlem te chunga irin oma tam tak chunga ro rel tuwa kasia mangche ilalpa lomna chuan lutro ti ri a hriat ma chu beidong lovin lon chho trau ro se Fundamentals of Christian Education phek zani som pathum fin na dik nula le tlangwal te chuan le ka thiam vor to po ni se pathian lal rama cheng ve tlak ni na tur thurin bul chu an la hramia lo thei ani mihring thiam na hian van rama cheng tlaka tu ma asiam lo Krista lal ram thupui chu dan zo kim na le serle sang te emo le khabu chiar tamna emoa siam ani heklo hei hi chatuan nun na ani nang pathian tak chau le itir Iswa Krista hriat hi ati kha Bible le science
thutlung thar le thutlung hlui te hi ni tinzir an tul khop mai pathian fin na le hriat na chu akong te le na zir chhunzawm reng tu zirlai HNENA chuan alo thlenga Bible hi kan eng le zirtir tu lo ni ro se THALAITE dai ruwa le ni eng te hi thlai than nan wana ta pathianin aron tir ani ti an zira mal somna te hi a HNENA tanga ron kalvek an ni ti le lomna le fakna hla te hi ata vek an ni ti an hriat hun chuan kong tin renga pathian hreturin hruai an ni anga tin an rin om zia ni tin lan tirin pathian chu an ril ruwa a om rengang science chung chang kan soi hian tlangwal then khat chu aziak bak an lo chuang kai man thin peka an hriat phak lo pathian kong le hnathawdan te chu thil engemaw taka soi fiah na an zong thin ma se a thlon mai ani science dik tak le pathian thu te hi a in mil thlap zoka science lem ero chu pathian atanga sang dai mol si chapo box si ani hriat na ko nga le science zirtir na ko nga thil ti sual lian ber pakhat chu henga thuril zirmi ten pathian nung chang fir le thiang lim om dan an mu mai thin hi ani khovel thila afing te chuan mihring thinlunga pathian thlarau na thawdan hi khovel fin na le science dan manga hrilfia an lo tum to thina hemi konga masona te berpo hian pathian omrin lo na lama mi a hruai mayang Bible zirtir na chu pathian an na thuruk ani awangin mihring ril ru hian a hrephak tak tak lova pian tharna ril ru pulo ta na hria thiam phak rual anilo pathianin azirtir to chu pathian rongbol tura anin hlana wangin THALAITE chu meril ru chak lo le rin tlak lo an ni pha lowang mitam taktan chuan lekhabua in ziak hriat chau hi thiam na chu ani mai thaya ma se lalpa tri hi finnabul ani thufing te bungkwa chang som no pangte berpo ni se pathian tri a mangai tu chu mani chandam na ngai saklo le ka thiam berle talen nei thaber ai po in pathian mitmua chuan aro puizok daya pathian HNENA an thinlung le nunna petu chu finna le fam kimna tuikhur thal thei reng din muna an ding ti na ani THALAITE hian vanzirtir tu isua HNENA tang chawkhian zirse chu Daniela angkhan lalpa tri hi finna bul aloni zia chu an zir chuak ngeyang ti chuan lungphum nget phuma an chanvo le hun thanai apiang te thataka vongin Daniela angkhan finna kailon chu an lon sang thei hle ang pathian tan anin hlan to a aza ngaina a hum himna nei le a tharau thiang hlim HNENA chak tak chu nein khovel mi te aya finna thuk zok an nei chu an lantir don ani mihring hrilfia na zulzuya science zir chu thiamna dik lo nei na ani pathian le amitir Krista chanchin zir hi Bible thuril zirna ani a thinlung thiang hlim te chuan aven himna le azirna kongtin renga pathian chu an mu thina pathian lel thut pha atanga eng lo zam chuak masa chu an lo hre thei mai ani tharau lam hriat na eng masa ber man tu tur te HNENA vanena inzomna chu siam ani ang kan sikula zirlai te hian pathian hriat na chu thil dang zong aya poimoa daro se uluk taka Bible zirna atang chawin he hriat na hi nei thei ani cross thu chu boral mek te tan chuan atna ani si a keini chandam mek te tan ero chuan pathian thil ti theina ani zoke mihring finna chu kati boralanga rem hriat na chu kapai thla ang ti ziak ani si a pathian atna chu mihring ain na fingzoka pathian chaklo na po chu mihring ain achak zok boxi a nangni ero chu amazara Krista isua chuan in omani ani chu pathian HNENA ta kantan finna siam ani felna ate thiang hlimna ate tlanna ate nen chuti chuan anziak angkhan achuanga piangin lalpa chu chuang ro se the youth instructor November ni li sangkhat zakwa itum na ti sang ro kan hun thanai apiang te hi a hnathawktu ra Inbuatsainan mangtangkai zel turin pathian chuan min du hle a kan chakna zong te mang vek tur le kan thinlung te chu athiang hlimna ang le amo phurna rip tak anga vong turin min bei sei bok
soisel bawa hnathawk thei tur mitam tak chuan an tum hniam awangin tlem te chau an thawk chuaka mi sang tam tak chuan ti THUCHAH nun pui tlak nei lo le mason na tur nei to lo ang main an nun an mangliam mai bok hei hi a chan pakhat chu an in te hniam lutuk wang ani Kristan kantan mansiar sen lo ahlan to awangin aman pek phu to ka ma ni in ngai hluve turin mindu ani nun hniam lutuka lungoi mai su kan ni thei tur ang kan ne lo fowa pathianin ni tura mindu ang po kan phalo fo ani pathianin thil hisap theina min pe a chu da thamai maya khovel thil na mantur anilova sang taka oma nun thiang hlim neya ti ro pui ni boka alal ram ti zawna tana manjok tur ani ni na vong rengin tuman khol ang maya midangin an thunun thei mi ni du bik su se pathianin ngai tua theina le thil ti theina min pechewa fimkhur taka thil ti a fin na dila ama en chungin phurrit ilo phurve theyang pathianin apek che inina angkhan dinghet ringot la mi phena midang angni tumsu pathianin nangma na athokang ti beise ringot ro kanjir tam tok to a tuna chuan ka hna atangin ka chol hadam theita ti in ngai to su mishing in te na chu hriat na nga lama ani a idam chung chu zirzel maila ni tin iziranga I hriat na khol khom sa te chu atakin imangzel don ani engdin hmuna po ding la mi tan enton tur nung chang I cher reng ti vong tlatang che engna po thokla taimak na nen dik takin thokla ol chak na ril ru chu ne nge yang che naur sun ani tin na thona a aril ruput dan ang le aom dan ang apiang chumi chuan anun kai hruai tua alamang ngei don ani lo bituk thlap hu chi a thok du thin mi te le in siam rem le thiam nana virboi vel reng peilova lo bituk hu chi a zela thok du mi te reng chu pathianin hnathawktu rin a ko ngai lo an taksa le ril ru le tharau lam theina atlem theyang pera mang thin mi te chu malsomna tam takin avur ngai lo an omdan chuan hri angin mi te akai noi thei si a chung mi te chuan mani chau in ngai to hi an tumlian pera an nei thin ven reng ngai mi an ni a ti tur pek chin chau ti thin mi te chu mi thale rin oma ngai an nilowang mani chakna te felna te le taimak na te tilang thin mi le atula piang engna po tho hre ngai lo mi te hi an puimo em ani mitam tak chuan lo cham an lo awangin mo phurna te an nara chu wang chuan tlinglo takin an om tamai mai thin chu tiang chuan to le hriat na atanga thiam na don thei lekha chiar te zirna te remchang dang tin reng ten an nei tir thei ngai lo chu an don lo pha ta thin ani mishing hian ama chim tu thil te asiam danglam thei ma se avela thil ten ama siam danglam turin ain phal tur anilo kan vela thil om te hi na thona man ru atan kan mangzel mai tur ani min thunun tu nilovin kan thunun jok tur ani dodal boy om tele nek chep na tuar tu te hi mithil ti thei an ni thin an tha an han tho ve a har satna an to te chuan mal somna a thlen sak thin in rin ngamna an neya beina le boina te chuan pathian arin nge tira chu tiang rin nge tlat na chuan thil ti theina pe thin ti dam rong bolna phek zali somkwa pariat atangkai thei ang bera in man zirna tha chu rong bolna thiang lim atana man ani chuan a hlok ema ma se chu tiang thiam na nei rem chang ve theilo te po in lekha thiam lo awanga molbik tariau tur le tharau lama mason ve theilo tura in ngai su se an hriat na te an man tangkai thiama ni tina hriat na an lak khoma thin chiat na le ril rukoi na te hne a Krista anna nun kong an zo phot chuan pathianin finna kong ka ahon sak anga Hebrai no pangte HNENA finna le hriat thiamna ape ang bokhan anni po zirtir anni ang Fundamentals of Christian Education phek za som kwa panni le za som kwa pathum